Movie in China chuan kan changtupa Chris Johnson at chu aron langa cafe a thu in asana chu a en le zau chin a hun nga a thlen chuan cafe kong kharlam chu a hoiwata nima sela a be se ang tu ma a muta haulo Chris hi Las Vegas a cheng ni in amamo purung nan ama pualin show te na wakal pui ve thina a stage name chu Francadilla kani prediction trick chi sang sang chu so thinin a en tu te zinga mi nula pakhat chu a ko chhuaka a thi or aron tlak ringo tur thule aron tlak hun tur nen lam a soi rwal chi a chuan aron tlata ngala mipui chuan a trick chu an lom hle chutia show akalpui mek lai chuan mipui zinga chuan FBI agent pani chu an lo tel verenga Chris a chu an lo en uluk hle ani show ane izo vele ahun ola piang ati chin angin casino wa sumtlema zong pe pun chu atile a athil pek don thil lo thleng tur hriat lok theina makta kane mangchuan poisa in thap na chuan atel thina nima sela midangin an rin hlel lo nan sumtam tham tak bet na ero atil ngai lem lo thungani chuti lai chuan casino security te chuan an leader roibola havin security camera te chu uluk takin an vil renga Chris a che dan chungun taka zir chiangin a game khel dan chuan an midala ta hle maya ti chuan ring hlel zuin Chris aman turin security te chu an tir ta ngal nima sela Chris a chuan alo hriat lok to awangin a poisa man te chu lak chua casino chua san wat chu atum ta a chutia poisa lak chua atum lai tak chuan malam hun chu mulokin miswa lo lutin na thok pani chu aron kap hlum ringot mayani a mulok ang ngei chuan miswal chu aron lang ta ngala na thokte aka malok chuan Chris a chuan lo be ngalin miswal ko ta silai chu a chu saka chuti rwal chi a chuan security te po churon thleng ve ngal vatin vandoi thak takin thil thlen dan chu an ron mu fu talawa Chris a chu miswal zo ka ngayin an ta ngalani Chris aman tumin casino security te chu an pheta swal so maya Chris a chuan malam hun minute ni chunga mulok theina mangchuan olsam takin security te chu abiruk san thei zela ti chuan parking lot a car pakha churu chhuakin casino chu a chhuwa san thei tani nima sela ala top mai lo police te chu enroll ve ngalin an vele ta a Las Vegas ko thera chuan in umin Chris a chuan rel kong lam chu apan zela hun lo thleng tur chu mulok le in atlan chak tok lawa wangin rel kong chu across man lawa chu vele a speed chu ati sanangai ti hria in a hma ai ma achak chuan atlanta a van dei thak takin rel chuan su man lo cha chein police te chu atlan chet san theita ni FBI agent Kali Ferry si chuan casino achanga Chris atlan chwa dan video footage chu alo en nuna ngun taka en nuwa Chris a chuan theina danglam taka ne ani chu aring thiam ta ni nima sela a boss chuan ngai poimo masak tur nei thu shil non le in Chris ani lavin nuclear device zon mu chu anti masak tur ani thu shila chu nuclear device chu terrorist ten ruchwakin Los Angeles a chuan ti po antumani FBI ten na sataka anzon nu po a nuclear device an mu theilo laya Chris alo boy pui chu kali boss chuan arem ti lo hle a nima sila kali ro chuan an nuclear zone na chuan Chris san apui thei arin tla dawangin atopa a boss po chu a min le thei sham ti chuan casino security chief Roy Bola chu vapunin Chris a thil ti theina chu hria chian an tumta a game khel dan uluk taka anzir chian na atangin kali chuan minute khata changa minute ni nu lo ka thil thleng tur Chrisan na mulok thei ti chu a hrethiam ta a chu nuclear device zon mu nan atok thu a soibok chuti lain Chris a chuan a thian hlui arfa chu awamu a kara ruga wang te chuan arfa chuan lo hau shapin a ngai tu hle a hnuwa game an khel pa chuan a mitla a me chelang thin chungchang te chuan soiduna minute ni nu lo ka thil lo thleng tur a mu angani velawa wangin Chris a chuan makati hle a chu me cha chu atana ruat ani ngei poring ani arfa thung chuan chu me cha chu thengila thil chiang lo awang chuan inti boy lo turin thurona pe thunga chuti lai tak chuan thil lo thleng tur chu Chris a chuan mulok le thutin FBI te chu an ron thleng thwai don ti a hria a
nima sila eng thil nge an du ti chu hriat chua adu awangin tlan chiat san chu atum chuang lo kali chu ama chawin ron lang thuaya arfa hnena chuan hun thol petura shilin arfa omlo nuwa kali chuan Chrisa thil hriat lok theina chungchang chu asoi chhuaka nima sila Chrisa chuan shelo der tlatin magic trick ve mai ani thu in alo tang ve tlat thung chuta kali chu be dong mai lovin engkim chu asoi tlang ta veka nuclear device bozon mu pui tur chuan nge nani nima sila Chrisa chuan athil ti theina chu sarkarin shelo se adu awangin alo hnial thunga chuta kali chuan akal ruk le apoi lo khoi to te chu soi chuang vele in rem na siam pui chu atum le ta zoka nima sila Chrisa chuan alo hnial le thawani chuti lai tak chuan FBI agent dang chu ral thuam ne na ron langin Chrisa chu an ron hwal beta tlan chuak thei zia zang ani to lo nima sila chu Chrisa mulok na mai ni in man mo takin in hnunglama tang chuan atlan chuak ta ngala kali chuan arfa chia chu wa muto in beidong ti sha tak hian kan tlai shatani mo ati chul raya poya ti hle ani lelama roi bola chu parking lot ta om lain mi pani hian an lo ti buaya gaming commission na thok an ni thu suin Chrisa chungchang chu an zo tani roi bola chuan engma a hriat lo thu a soi rual chuan a keya an ka sak ngal thwai maya chemte ne na an vole nu chuan Chrisa chanchin a hriat ang te chu roi bola chuan a soi chuak ta vekani movie ron in chan na a thut na cafe a bok chuan Chrisa chu a thule ta a asana chu en lein a hun nga a thlen chuan alo be se ruk reng thin le alo mulok thin mei cha chu aron lang ta chia mai apia loka chuan thu in Chrisa chuan awapan ngala abula thut ve adil chuan chu mei cha chuan nel om fashion lo chuan alo narani ti chuan abula tanga chan chale in kongsang sang chuan abula thuta abil chian theinan a beinon le a chumi tura voidam tak malam hun a mu non po chuan a fu thei reng reng lo maya chu mei cha chuan alo bedu lo shim shim top mai ani ti chuan rewak lova tlangwal pakhat hiron langin chupa chuan Chrisa mei che biak tum chu list ti na kawa abula chuan thu ngalin chupa chu lisi bial pahlui kendala alonia lisi chu voi khat dang chen spele sham turin angen ani nima sela lisin alo hniala wangin kendala chuan a okia santa wak maya akud hiala von lui saka wang chuan a che dan chu Chrisa chuan mu theilovin alo khap watani chu vele kendala thinrim chuan Chrisa chu kut thla ka tuma nima sela a che dan tur lo shelok vek tu Chrisa chuan ol sam takin alo kyan zel thunga chutia kendala nek a ken zel pa chuan lisin nen a chuan in mel sha tir na tenein atrik thiam te chu a mu tir zui boka nima sela lisiri ru chu ala ne thei chuang lo chuta Chrisa chuan a che dan thlak le in kendala nek chu ken atum to lova ti chuan kendala chuan nek fu in lisi chu alo in rol wata abial pahlui chu chwa tirin Chrisa chu ngai dama dil ta a be thave ta chawani ti chuan Chrisa chuan akar chu ruk bawani thule Indian Reservation a kalangai thuwa soi chuan lisi po chu chulampana kaltur thawalo ni awangin Chrisa chu arwala kaltur chuan a soma ti chuan akar nen Indian Reservation lam chu an pantani konga chuan Christian lisi hnena an inton dan chu danglamati thule chan engimotak oma arin thu te chu a soi vela kwanu ruat an ni arin deuh top lain lisi ero chuan alo trompui te chiam lo chuti lai chuan kalile apasal kavano fate chuan cafe a thok mei che pakhat chu Chrisa te kalna laman lo zot meka chunu po chuan an kalna lam chu alo ko mu ve mai bok an motor laman pan mek lain kavano fa chuan roi bola tha ani chungchang chu kali chu ashila ashoka zaini in terrorist te po in an plan a fel lo nan Chrisa chu da chat an tumani ti an shia hunan nei tam to lo hle ti po an sha thiamani chuti lai chuan lungchul hmuna tu te amo chuan containera nuclear installation chu an lo unload meka chumi te chu Chrisa zong ve tho tu le roi bola tha tu te nge kha an lo ni lelama Chrisa le lisi te chuan Indian Reservation chu an thleng to a lisi tho ana school chu vatlo ma sa in no pangte nen chuan hunan manghawa
atrik thiam te chu mu tirin hun nuam tak an mang hawani tlailama chuan ruasur nuaya an in khal chuak le a konga li si chu Chris adara chuan mutlu in Chris chu a hlim hle reilo te nuwa kong chia chuan adanga kaltlang ngai na om lawa wangin hotel nai berlam chupanin an in khal let le ta ringot maya chuti lain FBI te po chuan traffic camera changin Chris ate chuan lo mu fu ve chi abuka kali chuan apasal Kavanov ate chu Chris ate omna lampan turin a shil ngal hotel a chuan khum pakhat chia awma wangin Chris chuan kara amut mai tur thuwa soya lisi po in a hnial shan lo nima sela nuam lo chu ati ve dewa zana po chuan mulei theilovin tukvera changin Chris chu a en le reng thina a khonga I ve devani atuka Kavanov chuan kali hena Chris ate ommek na chu an hria to thu soin an man dan tur ra man na te chu an siam ngal zunga FBI headquarters at chuan soi ho na nein an director wisdom at chuan terrorist and nuclear chuan ti po mai thei to thu soin rin hlilan nei to phot chu man mole uluk taka bo zuyan ngai thu te chu acha loma chuti lai chuan kali chu lo in rol vatin Chris aman tura team siam turin angena ama achau chu nuclear device an mu theina atana pui thei chuna ni ti chu konfi takene soya vanei thak takin an director po in aloram ti sakani ti chuan FBI ti chu an in buat se ngal zunga lelama terrorist lampo in an leader Smith a hovin FBI te chetlalai chuan lo en thlave reng boka kali le atim te chu zui ruka Chris chu an man ma tha khal an tumani chuti lain hotel lama thung chuan Chris an atrik thiam mangin paper chu rosa a chantira chu li si chu pe in chu chuan li si thin lung chu a hne ve hle maya Chris an a kis po in alo hnial lem lova room lama chuan hun mangzuin thamwang taka an mutlai chuan FBI lam chu an plan angin an local ve meka Chris chuan thil thleng tur alo hriat lok thei thina wangin kali chu a hlau thong hle ani phakaran chua maya ngai ti hria in lisi bazar tur a chuak chu wanang chengin FBI an ni thu chu an hrila kara lu tirin casino wa Chris silai kenglai chu an hmu tira Chris chu miswal le mi bum mangani thu shilin lisi chu in hum him nan a man mai thu an shila chu tiang chuan lisi ru chu ne an tumani ti chuan ati tur chu shil chhun zomin Chris in bual zo minute ni nuwa mudhil na damdoi chu peturin an ti a lisi chuan hre thiam chia lo hlema se an soi ang chu apom ve ta top mai ani ti chuan hotela a let le nuwa Chris chu a in bual ta ngala chuti lai chuan FBI lampo in hotel chu an lo hwal ve mek bok sana chu enin chetlak hun tur chu an ngak taran maya amai ro chu an ma ani mai baka terrorist lampo chu an lo thleng ve to a tlang chi pachang chuan sniper nen lo in ring ran to in hun rem chang an hmu ruala Chris aka hlum chu an tumani lisi chuan Chris a thei tui in tura chuan damdoi chu telin Chris chu a in bwal zo ve le alo pita a mase Chris an a in don chia tia lisi bok chuan dang le in FBI te thil tum chu a soi chuak ta veka Chris a phat san chu a zuam tangang lavani chuta Chris a po chuan a hriat lok vek to thu soin lisi chu arin omna awang chuan lom thu a shila a thil pek don chung chang po chu shilin a fianan TV chu ona until soi tur chu alo soi khalchar charani ti chuan nota ti tur ziakin lisi chu ape a kalangai thu shilin alo nga kani chuan atan alo kirle nge tur thu a shil boka ti chuan poisa te pe in an in kisa lisi chu a chua santani kali chuan an plan a fail ti a hrethiam ngala khama Chris a zuang thla chu mu in an zui ve ngal thoi bok chuti lai chuan lisi po in Chris an ti tura shilangin kar chu atinunga khama chuan tlan liam tirin chu chuan hotel bola thil tam tak chu a hnu khlani khama tlan me Chris chu terrorist lam sniper chuan arun kap chanta a Chris chuan amukal dan turvel te chu alo hmu lok vek to awangin alo kian thei zel thung lisi kar le thil dang lum thla te chuan Chris tu te chu lo ti buain an man talawa ti chuan mun zol chu awa thleng thla thei ta ni
chuta chuan kali chu lo om to in Chris chu silai na lo tin ran maya chutia an intin lai tak chuan khama tang chuan thing tum churon lum thla in kali chuan athi to ngei donin in ngai mana nima sela Chris chuan kali chu an him theina tura tak chuan kwai thlu in kali chu a chan hima kali chu lom viau ma se Chris chu an man ta thowa an base lama chuan an shrai ta ni lelama terrorist te chuan Chris atana mi poimo tak li si chu an lo kidnap ve a man tang kayan tumani FBI headquarters sa Chris chu chera phwar betin amit chu khap theilo turin an siam tlata kali chuan TV a chanchin thar chu entirin kali chuan TV a chanchin thar chu entirin malam huna engtin nge terrorist ten ma an lak don ti le engtika nge chet an lak don ti te chu a mu thean be se ani an be se ange in Chris chuan malam huna chanchin thar chu a muta a building chunga ali si chu bom ne na phwar bia omin bom chu an ti pwa ka li si po a thi chiang hle chu vele Chris chu au chuakin hun nga ya alet le a kali ne na chuan engma a mu theilo thu soin chua tir tur chuan angena ti chuan se la khongan tuma chuta Chris chuan gar te chu mezial delin tlan chua atum ve thunga athil ti theina chu mangtang kain voitam tak chua tumina beinona atopa a thaber a mo chua mangchuan atlan chuak theita ni li si chu chan chua tumin a omna lam chu apan ding hala FBI lampo in anron zui ve ngal bok li si omna building a chuan lutin in chung lam chu apan zela a chung ber a chuan dingin kali po a lo thleng ve ngal chumi tum chuan Christian malam hun chu darkar ni zeta thui mulokin kali chu a in rem siam puya ngai ti asia a ti chuan kali ne na ali si chu chan him sak tur angenin ani in nuclear device chu azon mu sak ve tur thuatiama kali po chuan alo rem ti ve mai bok ti chuan Chris chu ava in lanta a chu vele building tanga terrorist chuan sniper mangaron kam ngalin Chris po athal chiang hle FBI lam chuan sniper omna chu she ngalin anda thata ngala ti chuan sniper ka fu anga lim chang Chris po churan thole in malam hun chu a mule a chuta chuan li si an phwar na tur ven number chu a mu the ani a mu angei chuan li si chu ven chunga an lu tir ta a longchol mun lam chu pan pui tumin chu an thil tum lo she lok tu Chris chuan FBI lam chu a shil she vele ngala li si chan chu na chu amana kai shoi ni ber ti chuan a hun taka ven chu an vanang chingta a terrorist te chu tlan chia tumma se Chris soi angin kali chuan ven bula petrol barrel chu aka puaka ven chu tlu in li si chu tlan chuakin beruk na tura zong ngala nima sela FBI lamin an vanan chin ma in terrorist lam chuan an lo makhal hlau mai li si chu in pen na na mangin tlan chia tan tuma Chris te po in film khor takin an zui ve zel bok Chris chuan athil shya theina mangtang kain terrorist ho bom kam te chu alo she chat chat theya kong him zo ka akal pui the phani ti chuan hun lo la om tur mu lo ka chuan arwalin hun sang sanga akala li si chu azong kwalani reife azon nuwa li si om na chu a she theita a chuti lai chuan terrorist lam chu FBI lamin anlo da thave mol bok lelama terrorist lampo in kali pasal kavano fachu anlo thasak ve poka FBI lam chuan antuar na hle nima sela malaman panzela Chris apu in mangin terrorist leader Smith chu anwa mu theita a li si chu in phen na na lo mangin ankal nai chuan li si chu ka a awani Chris chuan kong sang manga li si chan chwa atum le ta a nima sela engti kong zong po in tu emo ber chu an thi zela ti chuan atopa kong om chun chu mu chuakin Smith alam chu apan hnai zela chuta Smith chuan lo kapin asilai mu chu Chris chuan alo kian zel thunga chutia Smith ru alak pen lai tak chuan kali chuan Smith luwa tak chuan lo kapin li si chuan chan chuak theita ni nima sela chuta chuan ala top mai lo chulai hmuna chuan nuclear device chu alo om to lova terrorist te chuan an lo phurson manani kali chuan Chris chu seismograph chu mu tirin chu thil chuan thil puak a detect theya malam hoda nuclear puak a detect na mun chu a mu the an be se ani
ti chuan Chris a pawh chuan hmuh tumin uluk takin a ena chuta lo thon mel tak chuan ti sual ani thu soin terrorist thangkama chuan an lo ogreng to maya li si chu hunan nei bel thein nan an lo mangmai mai ani chuti rual che chuan nuclear churon puakin thil chu adi chen ne hle maya Los Angeles khopui chu noi dar vekin mi makta doi chuangin nunna an chan pha nge nima sela engkima top don ta emotia Chris chu aron menglol mai hotela li sinena an omdun lai kha aloni a engkim chu thil thleng tur a hmu lok na vek aloni ti chuan hotela tanga FBI Atlantiat sana thil thleng tur a hria chian to awangin ama zokin FBI te chu avakola apui thei thu soin li si ero engthila amma a inrol ve rem ti lo thung ti chuan li si hnena chuan sumdon na thila ti tur poimu anei thu soin lo ngak turina cha atana ron kirle nge tur thu atiam bok chumi nu chuan hotel pona thu in FBI lamina an ron shwai hun chu alo ngak top maya rewak lo nuwa kali po churun thleng phei ve watin kara chuan an lu duna Los Angeles khopui chan him dan tur chu an ngai tu ho don ani